Chibai vek ule. Vawiin hi February ni 16 thawh tan ni a ni a. Nimin a kan rawn dah chhuah tawh angin Pu Lalramsanga Lawngtlai AOC veng Salachhuah a ruang chhar chungchang kan rawn tarlan kha ah a chanchin update ka rawn dah leh dawn a tichuan a thlahna an in lama a ruang thlahna program an hman te pawh kan thlir ho dawn a ni ka rawn dah lan tawh ang khanin Pu Lalramsanga hi kum 37 mi a ni a Pu Lalremsanga fapa niin Lawngtlai eu si vengah hian thla khat bawr vel chauh an la awm a anmahni hi Melbuk Champhai district a khawsa an ni a tunah hian a nupui fanau te pawh Melbuk ah hian an awm mek a tichuan Pu Lalramsanga ruang hi nizan ah khan Sala chhuah atangin MTP hruaituten zuk la chhuakin nizan dar 12 vel khan Lungpuk Siaha District thlenpui a ni a. Lungpukah hian Central Uaile hruaitute leh Lawngtlai District Pickup Association member engemaw zat Pu Lalramsanga ruang la tura kal te nen intawkin a puala program tawi buatsaih a ni a hemi zawhah hian Lawngtlai lam rawn panpui leh niin tukin zing dar ruk leh a chanve bawr velah khan Lawngtlai District Hospital thlenpui a ni a tichuan a ruang hi endik a nih hnuah Lawngtlai AOC venga an in luah chawlhpui a ni a anmahni hi Presbyterian kohhran an nih angin AOC veng Presbyterian kohhran hruaitu ten hun serh hmangin hetah hian Lawngtlai District Pickup Association a hruaitu te leh AOC veng Branch uaile hruaitute bakah Pu Lalramsanga nu leh pa ten thu an sawi a. Thlahna hun hman zawh anih hian an khua Melbuk Champhai District panpui a ni ta a ni. Tichuan vawiin lamah khan Central uaile hruaitute kan bia a anni pawh hian thutlukna mumal tak an la siam lo va a chhan chu postmortem result te hriat a nih hma chuan thutlukna siam hleih theih a la ni lo a tichuan central oil hruaitu te hian a tul a nih chuan M_T_P general headquarters hruaitu te nen joint meeting te nei a a result a zirin postmortem result a zirin hmalak dan tur hi la ngaihtuah a nih tur thu an sawi a hetih mek lai hian nimin tlai dar thum atanga Burma lama dawr bungrua phur luh block a nih a chu chhunzawm zel a la ni a hei hi central uaile leh Lawngtlai District Pickup Association te leh M_T_P te hmalakna a ni tih kha kan han sawi lang leh ni sela tichuan he thihna avang hian tun hun thleng hian boruak duhawm lo thleng a awm hriat a ni lem lova Burma lama dawr bungrua phur luh khat a la nih bakah hi. Boruak tha lo thleng a la awm lo a ni. Kan inphei a ni nih chuan kawng sawngbawl vel anga a ding mai anga i Pu Lalramsanga hun lo takin min boruak a, a thlahna hun kan hmang dawn a ni a, hun hman rei lutuk chi ni lo a, hmun hla takah an la kal leh dawn a, kan hun hman dan tur kha kan hian An inhriat tir ta niin a a tha awm e. Kam hnih khat hlekin thu ka sawi ang a, ka tawngtai ang a, ka sawi duh a ni chu ka sawm ang a. Chumi zawh lamah chuan Khawtlang neitute lam YLA lam atangin engemaw a thihna chungchangah te, a buaipuina ah te engemaw sawi hun nei ni. Vawinia hian kan phu lo in hei kan fapa helai ah mawi lo tak a mawi takin siam a kan chunga intlawm ngaina hi kan dam chhungin kan dul seng dawn. A let tam tak in an paih an lawm dawn chu a ni. Kan kalna tur kawng vel a in kalna kawng vel tur a Pathianin hma a hruai ang a, keini kan kalna tur a pawh a hruai ang a, in thil tha tih hi keimahni kan duh tho lo Lalpan a let tam takin hruai teuh rawh se, in chungah kan lawm a ni tih bak sawi thei bak kan nei lo. Kan lo chak meuh a ni. Pathian hmingin lo chu ka sawi meuh a ni. Tak ka nia tawng kan thiam lo mi lai pawh ding chhuak ngai lo ka nia thusawi pawh hi ka thiam lo a ka ding ngam ngai lo hrim hrim a mahse vawiin hianin ka baiin ka hre ve tlat bawk sia ka haw phur ve khawp mai a mahse ka sawi ang ang hi mi lo pawm sak ula ka duh a. Heti khawpa keini mikhual ang mai kan la ni a, heti khawpa veng chhung leh kan hruaitute zawng zawngin thei tawk suhin kan fapa min zawng sak a ti hian kan phu lo malsawmna Pathianin malsawmna tam tak hmangeitu min piah hi a ropui em em a, kan lawm em em a ni tih hi. Ka rawn sawi duh a vawiin hian tumah hmelhriat nei lo na ramah keini pawh kan rawn kal a, nu leh pa kan rawn awm ve tawp a, inchhungah ti hian kan thu tawp a, engkim hi min ngaihtuah sak zung zung a inchhungah ni se nu leh pa engtik lai pawh thian nei loin kan awm lo a, engte hi Pathian malsawmna Pathianin mal min sawm a mal Hmangeitu tam tak Pathianin min pe a ni tih hi ka hria hian ka lawm em em a, ka fapa phei hian chuan hria sela phei chu a lawm dan tur zet chu lawm thu hi sawi ang a, ka fapa hi ka fak pawh ni loin mi pawi sawi hlau em em inthlahrung em em a awm thin. Nu leh pa te unau te chanchin hre reng a awm thei lo hi a ni a. Keini pawh hi Lawt a phur a signal awmna lo awm lohna a awm a ni lo chuan chunah mi rawn be lo pawn zanah hian ngei ngei hian mi rawn phone thin a, ka nu motor hian ei tur ka lo zawng ang a kan chhungkaw in kan la awm dawn a nia hi a tia min thlamawng thei ve em em a kan chhungkaw inhnemna tak tak a nia kan chhung kan chhungkaw inhnemna tunah hian ti hian min awmsan lo ang hian awm dan pawh hi ka thiam lo va. Hriat thiamna pawh hi ka nei thei lo. Vawiin hian min tanpuitu zawng zawng hi awi aw central awi han sawi ring deuh mai ta pi. Central YLA leh maw branch YLA Ka hnenah hei thuam pek a tum a nih hi. Lawmthu kan sawi ve na phone dan atanga. Kan suai leh lam kha. Kan lawmthu sawi na in min pawm sak rawh aw. President te kan OP dang te an awm a, keini advisor ka ni a, ding mai ta chen tih avangin kan ding a, LB Salthang zawn ka ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Hei vawinia kan thlah mek Lalremsanga Lalramsanga hi a pa hi Lalremsanga hming hriat pawh ho tak kha a ni a, a nu hi Sangheitingi a ni a, tichuan a nupui hi Lalrokhumi RK a ni a, fa panga, hmeichhe pali leh mipa pakhat an nei ni tih kha. An talan hrim hrim kha a tha in ka hria Wayne local ten a chanchin kan hriat theihna turin. Hei tichuan hei kan lo hre tawh em ka hre lo a tawi te kan sawi duh chu ni 11 ah helai atang hian Salachhuah lam panin an kal a, tichuan a tuk ni 12 tlai tam dar li velah sawlai hmun te an thleng a, tichuan khua te a lum a an inawm dai a. Tichuanin chaw ei tura a insiam an inbuatsaih lai khanin ih a ni kha an awmna atang khan a chhuak ta a. Tichuanin a nau Mawi Muantea Muantle khanin a u chu khawi nge awm tiin a zawng a. Tichuan an awmna atanga piah lawka motor ih a ni a motor dah lo sawn a ih a motor kha a la sawnin enge motor pakhat nen lo intai na lutuk lovin ti mai ang. A lo intai pawlh kha a ni a, tichuan a u chu a zawng a, a hmuh mai loh vangin thlenna ah chuan a let leh mai a, tichuan chaw te nei a zan a lo ni a, tuk zinga keimah in ka zawng leh a, a ti a, zing Dali ta khatiang chaw bawr velah khan, tichuan a hmuh mai loh vangin a thiante an pun leh a, thiante nen an zawng a, an hmuh mai tak si lovah chuan tih ngaihna an hre lo hei. I pick up lama kan hotupa kan finance secretary te nen ani hi Soloma a awm lai tak a ni a sala chhuah. Tichuan AA lam te leh khilai tih a zawh tur ang hrang hrang te an han zawt a, nimahsela anni chuan i a awmna leh a chinchang a chungchang engmah hriat an neih loh avangin ei tih vak ngaihna an hriat loh a, an hre lo a tichuan tukah an rawn let a. I helai an rawn thleng a, tichuan pick up association te kan lo din ve takah chuan tiin kan hnenah report an rawn pe a. Tichuan ni 13 zingah emergency meeting te kan han ko a, keini atang chuan tih vak ngaihna kan hriat loh avangin khawtlangah tluk luh ngai a ni e kan ti a, helaia VC leh YLA te leh Central YLA te hnenah i kan chin kan chungchang te kan chanchin te kan han hrilh a, tichuan Central YLA ten theihtawp chuin hma an la a, helai kan area a lo ni lova MTP lama thawhpui te an ni an lo hrilh bawk a. Tichuan MTP lama kan hruaitute nen pawh joint meeting te neiin hma theih tawpin an lo la a, chumi bak piah lamah chuan khi lamah MTP lungpuk lam MTP ten chungchang te ngaihvenin salo chhuah lam te an pan a ni tih te kan hria a, chutiang chuanin theih tawp chuahin an ngaihven reng a, khatiang khanin Helaiah pawh Wile te, VC te leh Branch Branch Wile te nen pawh engkimahni Association te nen pawh joint meeting te neiin tih khanin eng nge a chanchin ni zel tih kan ngai kan buaipui a. Tichuan nimin tlai lamah i ruang hmu a ni e tih thu te kan han hria a, chutah chuanin kan inkawmkhawm a, Central Wile lama kan hruaitu te leh helai khawtlang hruaitu te nen pawh engtin nge ni ang tih te ruahmanna kan siam a. Tichuan nimin tlai, nimin zan, Dar ruk leh chanve dar sarih dawnah Central Oil lama kan hruaitu OB pathum te, CEC pali niin ka hria leh helai atang Pickup Association hruaitu te nen leh helai veng mite nen kan han kal a. Tichuan Phura chaw ei te min lo siam sak a, zan dar sawm leh chanve velah chaw kan ei a. Ih khulai Lungpukah kan thlen hmain a ruang an lo thlenpui tawh a ni. Tichuan Lungpukah dar 12 leh Minute 15 vel in ka hria, ka chiang ta chiah lo. Chutah chuan keini kan zut thleng thla ve a. Tichuan khu lamah a rala MTP te tin khang ho khanin a rawng an lo buaipui a, annin kuang te siam sakin lungpuk an rawn thlenpui kha a ni a. Khulaiah theihtawp chuhin MTP ten min buaipui a, tin chu mai chu ni lovin kan member Khulai la tangkhang te chanchin an hria ten theihtawp chuan an lo buaipui a, a ruang han sawngbawl leh thil tih zawng zawng pawh kha a tirah chuan AA te khan an buaipui maw kan tih lai khan a lo ni hauh lo va, kan member ten ih kan eizawnpui a ni e an ti a theihtawp chuahin an lo buaipui a ni. Tichuan Sala chu atang rah thleng kha chu ih kuang awm lova phurh chho a ni a, eh Pu. Puiin motor in an rawn phurh chho a, chuan ral atang khan khuang te an rawn siam sak a, tiang khan an rawn phurh chho a, tichuan lungpuk ah chuan hun tawi te hman a ni a, ih MTP General Headquarter hruaitu ten report te an pe a, Central Oil lama kan hruaitu ten thusuihna te an nei a. Tichuan tawngtaina te neiin khulai kan rawn chhuahsan a, tichuan kan lo kalkawngah kan lo haw lamah te pawh khaw thenkhatah te min lo hmuak a, thingpui te min lo lum sak bawk a tih kha ni sela. Tin hei Pura MTP te. Khawtlang hruaitu VC te leh Rala MTP te hian amah ralna atan tiin pawisa te pawh kan hnenah min rawn pe a, tin puan te pawhin an rawn tuam a, ih an nu pawl te khatiang khanin kohhran hruaitu ten puan te pawn an rawn tuam a ni tih kha ka han sawi tel duh bawk a ni. Tichuanin tukin zing dar 11, 12 dawn a mi heti lai kan rawn thlen tak kha le. Ka chiang ta chiah lo, chutah chuan kan rawn thleng a, damdawiinah kan luhpui nghal a, tichuan khilaiah police te leh khawtlang hruaitu te an lo awm a, postmortem tih chhung erawh chu a rei ang reng khawp mai a, hun engmaw chen kan nghak a, doctor te leh khilama buaipuitu te pawhin theih tawh chuin postmortem te min an neih sak a, a ruang pawh hi sawi te pawh tha in ka hria a, helaiah tihian kan an dah a. Khilai kan thlen pui hnuah pawh a hawn loh thei ni sela tih te pawh kha kan sawi lang nghal lo lo ni chu. A chhan chu ih mihring taksa pangah aiin a chhe tawh a, ih kha kha ih chhungte pawh min hriat sak ta ula ti lamah a nupui te leh a fanau te pawh an nghak hlel viau in ka ring a, amaherawh chu hawn loh kha a tha ber awm ang e tih kha ih ka han sawi lang nghal hrim hrim a nih chu. Tichuanin postmortem result erawh chu helamah khawtlang hruaitute nen Nakinah kan lo buaipui anga a tul ang ang te pawh ih helai pick up association te pawhin theih tawp chuan kan lo buaipui anga ih nakinah chanchin te pawh kan la inhrilh leh tur ah te pawh ngai ta ila tih lai te kha kan sawi tel duh bawk a ni. A tawp ber kan sawi duh chu kan eizawnpui a ni a, china kan ngaihthlak han lawngtlai a rawn awmna a rei lo a thla khat a vel deuh chauh kha a ni a, chuti chung chung chuanin ih tunge a nih Tih emaw, a ni pawn tunge kan nih tih min hre hman lo ang tih khawp a ni a. Nimahsela, kan eizawnpui a nih avangin kan member te ber tanga lian ber thlengin ti mai teh ang. Helaia a chanchin ngaichang a ngaihven tu apiang te an lo kal khawm thin a, khilai kan kal hnu pawhin enge chanchin tiin min rawn zawt thin a. Vawiini thlengin tun hun thlengin kan Member tuna kan thlah liam mek a hi min ngai pawimawh a ni tih lai kha chhungte pawn min hriat sak ula tih te kan sawi duh a. Tin, hemi kawngah hian Central Oil a kan hruaitute an fakawm khawp mai a, kawng engkim mah eng sul sutu an ni a. Tin, chumi piah lamah chuan Mara MTP te, Mara thalai pawl te theih tawh chuain hma an la a, engkim mai a kha an buaipui vek a ni. Harsatna engmah awm lovin helaiah awm thei a, a hnu lam leh zelah pawh eng emaw thil buaipui ngai nih pawhin kan inhuam reng e an tih thu te pawh kan hria a, tun hunah hian mahni awm lo mah sela an chungah pawh lawm thu kan rawn sawi bawk a ni. Tin, kan member a nih nangin han zui te pawh kan duh a, amaherawhchu khi lamah mahni khaw lama awm tur te a lo nih tak avangin kan zui thei lo tur erawh pawi kan ti a, chhungte erawh Eng min hriatthiamna tun hunah hian kan han ngen ni sela tih te leh ti hianin an nu kha lo ding mai sela Rala MTP te Phura khawtlang hruaitute leh Lawngtlai District Pickup Association ten kan rana leh hemi kalna tur tana diesel man kan lo tum ve a nih chu keini chuan a hran paina rana hun erawh chu kan la hmang leh dawn a hei khawi min lo dawn sak sela. Kan tluang takin in kal anga, keini pawhin kan lo tawngtai pui ang chu tih kha a tawp ber a, kan sawi duh a ni e. Ka hman chi ni lo a kha, i thu pawimawh zualpui chu kan Singawri leh hruaitute pawn an sawi tawh a, chhungkaw lamah Hei min hriat angin zan khat thil tuah hi tih hi kan ni a, in mit pawh kan tlung lo viau mai thei a, branch uai leh ang pawhin chhungkaw lam te pawhin kan tih tur ngawih ngawih kan tih loh pawh tam tak a awm ang, khangah pawh khan in mi hriat thiamna leh in mi ngaihtuah thiamna kha ka han ngen hmasa a, Chuan hei branch uaile in amah hi uaile member a kan ngaih avangin a bo a ni tih kan hriat atang khan kan phak ang tawkin branch uaile te central uaile te nen tikhan hma kan han la ho kha a ni a, kan tih theih tawk leh kan tih chu tlem viau na chungin chhungkaw lampang te pawh khanin ka sawi tak ang khanin kan tih tur ngawih ngawih kan tih loh te pawh a awm ang khatiang kawng hrang hrang leh tih fel loh tam tak tih dik loh tam tak pawh kan lo nei mai thei. Khat khami kawngah khanin chhungkua lam te khawngaih takin min hrethiam bula min hrethiam hram tur khan kan ngen chauh a ni e. Khan nu ber kha lo ding sela hei hi ka hlan anga branch YLA member a nihna hriatpuina leh kan tawpui zia lantir nan he puan hi branch YLA Usaveng hi ka hlan a che. Lawm lutuk e. Pathian ropui rawh se.